tlangval meuh chuan paria leh ngo, hmelchhe lo tak, a hmel en aia thahrui nei, chak tak leh tluan tha tak a ni. Eng a pui i lo bang tawh maw i chak em? Chak lo ve, khawngaih awm a mi hi lo haw tawh em? Lo haw lo ve, tunlai chuan college an buai lutuk a, ka lo haw tlai dawn a rawn tih kha. Kan project hi min tihpui se ka ti sin le aw. I u rin chi lo tunlai chuan buai lutuk, a rawn hawng a chaw eng a, chei khamah zan lam inkhawm an neih leh dawn kha. I duh leh thingpui te kha in lai inzo inthlak anga homework i ti leh dawn nia. Eng an inthlak phawt. Miss, tunlai chu i che thei riau mai. A ni maw, engti zawngin. Naupang ho leh thil ti lam atangin feedback ka dawng tha riau a ni. Nia, i chanchin kan hre hnem riau mai. Lecturer post te pawh a rawn dawn kha min rin hleh a, a nghet leh nghet lo te chu a inthlau thei em mai. Nia, mahse class ten velah ka lo ti tha lo tawh lo lo sia, ka ngaihtuah hniam deuh kha ka inbeisei lo deuh lo. A, chu pawh ni se a hman thei hrim hrim rawh, kan lo beisei pui teh mai che nia, apply ve rawh aw. Class ten dan a ti tawh. Ti ve hrim hrim rawh. Miss Tluang chu chu taimak theih teh lul nen duh ai mak an hret thin a. Ngawt mai teh rawh. Hma pawh khanin midang an lak phah daih a, nuam tak tak a ni. Mama ka tia mu reng lo khan in ruat i dawrah che ni va lei lawk teh. Min awm em em a, pu ka tir ve tawh loh. Thanthu ngaihthlak ka lak lo lutuk. Thanthu ti reng mai in awm lutuk. Dul kiar huar chung hian a chang tupa in khai thleh thlawrh. Dul theh. Tih ngai thla renga hnem nana tur awm lo pakhat mah. Lehkha zir reng ti bik mai, tunlai hna vang tawh awmzia awm tak tak thaw lo. I nau lehkha zir in hmel tel ve zia suh, i pa pawh lo haw tep tawh, chhuan lam siam lo khan chini chu zuk nei vat rawh. Nula chini khaw le. Aw kha ngai taka awm kha lo en rawh. Aw kg khat e zang e ni a. Ka cheng sa thu. Ruat hi a lo lut aw. Aw, ka siam ve lo. Thil chu ka nga dik tur ang ai ang aw. Kan lo ne. Keini pawh kan lo ne. Nia, hei vawiin chu kan chiang reng khawp mai. Hei chu pawn lo an buai reng mai a ni zawng. Nia, ani chu sawrkar hnathawk ai pawh hian keini ai pawh hian ani kha mi chu u daih ang mawle. A, ni e, kan vanneihna a kal tluang rih phawt mai a, tunlai chu. Loh theihna ang a. A, insawi theihna pawh a ni lovin kan tan tirh lai ai kha chuanin kan zia ve sawrkar hnathawk pawh hi kan rawn tip ta lo. Loh theihna ang leh tawh lo. Enge chiang lo reng reng a. Ka hre chiam chiah lo hei, heng lai ber nge man ni. Ngaw rawh lo nghak lawk rawh, an mechanic kha kan zawng e. Chua. Enge chiang lo a, ka hre chiam bik chiah lo, heng lai ber nge chiang lo ni. Tun kar ah kan zo hman dawn maw le, kar leh lam a ngai lo maw. Bawk nen, kar leh lamah i en mai ang hmiang. Awle awle. He, le lawk se mi tui awm lo lo ti se. Aw aw, lo dah mai rawh tak khan. Tak khan a, department thil te ni sia, memo kha kan dawn nia aw. E, aw aw le, an lo buaipui dawn nia. Mahni ka lo kal khan, e, tlangval pakhat kha, e, tih mi loh ve hmel deuh ka awm a, kha kha. A tu ber chu nge niang le aw. E e e, ka hre mai. Kan nau thar kha nih chu mawle. Ngaw rawh a ni kha. Mahni lawk kha BA first class ah khan ka zo a. Marawh chu tunlai thawh tur hi van ve deuh nge mai hei. Kan hnenah rawn zir ve turin a rawn dil a. BA lai chu ni ve sia mahse spare part tak ngial pawh hi a hming pawh hi a hre Thei thei lo. Ka zir zan vek lo pawi lo ni ber lo ni hi a ani kal phawt ang. Awle awle ani le. Kha tun kan project te kha a ropui mai sia engtik nge hna tlang te hi kan koh ve thei ang le aw. Inkalkhawm dan hi a harsa thin mai bawk sia. Project te hi kan han duhpui ve thin a, han thawh chhuah hi harsa kan ti ve thin sia, inphut vak dawn loh in zirlai an lo ni thin hlawm bawk sia. Engah tak te hian lawm kan thawh chhuah theih loh pawn kan hem ngai tak a, keimah ka lo thawng ti tu tur te hi neih ve chak awm khawp mai. Keini kan inchawm zo ve tawk tawk a ni bawk sia. Nia tiraw, hnatlang koh reng mai te hi nu leh pa te lakah pawh inthlahrun awm ve em em alawm maw le. Hei ka zirlai te pawh an rawn changkang chho ve tawh bawk a, zirna uar tura kan fui hram hram hi ngai tawh nih chu maw, kohhran tan zel pawh tunah chuan. Nia, an rawn hlawh tling chho anga chhawi hman loh hian min chhuahsan ve deuh em loh tur a ngai ila. Nia, ka ti thin a, keini te pawh hi zirlai te hi lo chawlhsan hma lutuk lo ila chuan rawngbawlna te hianin kan thawhhlawk ve deuh tur hi nia han fuih ve viau dawn pawh hianin. Mahni insitanna duh bawk sia. Nia, kan nau zawk te hi tunah atang hian kan pui angai ni. Hei, Kohhran hi hmangaihna tak takin an hmangaih theih nan maw? Ni ho pawh hi lawm, kan inhmahna tur tiin beisei sang deuhin kan thlir chauh a, tumah zir zir chhunzawm tum em em in awm bawk si lo a. Aw keini ve leh zel in ka zir ten tunge inkhawm turin awm tawh na. Tlai lua tak tak a awm lo, tiangin kan kumpuan thupui nen pawh a inmil em kha. Pastor i va inchawp nawk ve, mu bu ngei lo chhiar a. Ah, Pathian hi school zirlai ka lo in en vel mai mai mawle. Khawi maw i lehkhabun chawp te chu kan lo thlir ve chin. Pathian thuawl zir chianna ka dar riau. Chhandamna famkim a vawnsan leh theih. A va ho ve mai aw. Heng te chu kei chu ngaihdan chin tawk ka nei mai si. A reng thu a pastor BATH i zir hma leh zir hnu i sermon danglam tawh zir te i hria em? Hre ve bawk e, kawng thenkhatah chuan tun hma ang ngawt chu ka ni tawh lo deuh. Ni tawh lo tak i ni. I sawi nu zo tawh lo reng reng hetianga BTA zir chhuah hnu hian. Ah, chu ti em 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 ni. Ngaih loh lamah ngai lo ta la, kei chu a zir a zir chhuah tih vel hi ka awih teh chiam lo. Mahni a pawh ka test chu mahni ang deuhin zir lovin a thiam tih article ka ziak a, ka la rawn chhiar tir ve dawn che nia. Eh, chu min duh khawp loin min hmu rau lo riau ni maw? Hetia Bible lut tak kan chhiar a kan rilru lo lut hi Pathian hnathawh ngai chi ka nia, ka duh tawk fu ni. Eh, a ni maw? Kan rilrua thil lo awm te hi Pathian thu nena in milem tih hi uluk taka in en a ngai ka lo ti a. Zir thei leh chhiar thei awm apiang hi chu bih ka lo duh mai asin. A thu chhimah Pastor i ngaihdan in rau kan tih hi engtin nge teh chhuah ve reng i ngaihdan ni ve reng reng. A, rau ka tih chu i rin loh lam zel kha ni ber hmel e a. Mama, vawiin chu i pa in reng lo va dawr ang che tih kha aw. A passport update a ngai tih kha. Khawi ka passport u? Zingkar ah thianpa in leng tur a rawn sawm a nih kha, an zingkar len chhuah ta mai kha. E nu mi dawr tih vel hi ka peih lo hrim hrim, ka chhuak peih lo hrim hrim bawk a, kawp chho tau ka chho bawk a kal peih lo hi. Tlangval a pumpa engkim ka peih lo, ka tih mai ni lo, ti vek ringawt mai. Dik chiah mai engtin nge kan han tih dawn ni, Pastor bulah hian counselor class te kal se tha ang. Thing tawk lo tih hre lo khawp a, zir sang lo hi chu kan buaina ni reng tawh dawn ni hi. E chu inchuan min ti reng reng suh, kan Pastor pawh BTH ka zir e tia dah thei tawh miah lo khi, hmaizah pawh zawhna ka han pek sak sak kha. Khaw hi var lo teh aw. E, Mami, kha hei hi min lo enpui teh. Sorkar atanga tanpuina ka dilna kha nia, heti hian a rawn ziak a, ka chhiar thiamna in a awm zia ka hre lo reng reng. Eng dang a ni lo hi hei Aadhaar card number leh bank account number ziah tur nia chuan a hnuaiah hian i mamawh chhan vel thai hlak a ni mai. Kha. Nangmah han ti nghal lo lo teh. A fill up la aw. A dar vel chu ka va lang ni aw. Kha aw. Mama, ka phone ah hian Gpay min lo tih sak ve teh. Dawr kalna apiang ah hian ka pu ti ve rawh hi min ti ziah mai a. Cashless tih vel hi kan inzawm pawn lo a thiam pawh ka thiam peih lo. Mami kha nangmah min han tihsak mai ta che. Aw lo dah rawh hei kan thil an zo phawt mai ang kan ti dawn. Khaw maw remote kha duh zawng kan en ve teh ang. Tunlai TV lah hi. Duh duh hmeh chhuah theih bawk si loh. Come on. Mi inkhelh en lai lai a. Heti hian i hmet anga, helai i hmet anga, tunlai smart TV chu ching vek tawh hi lawm. Smart TV an tia smart tak tak mang bawk si lo. Pa tikhan Gpay chu ka ti fel a. Eh, a that chu. Engkim hi ka tih mi ni lo hi ti zo vek mai a. Paul Ruki fail taia i sawi tawh kha tun thlenga in thuvawn a la ni reng mai a. E, tih mi hi awm ve deuh nia. Nakinah ka tih mi chu a hre mai ang. E, taka nak mama, bank lo va dawr rawh ka tih che kha i lo va dawr ta em? Office dawr hi ka tih mi ni lo rara ka chem kalna a ni lo. Eh, puri ngam, hei, mani ni mo bin siam sak kha. Pui, mo ka chhiat bakah a spelling a dik lo nasa lutuk a, tihna chu pawh awm lo em mai ti a. Ah, chutia tih ringawt, i bak hian kan siam ngai reng reng hleinem, midang pawh tiang vek hian lo kan siam sak thin ni, tih that a tulna pawh ka va hre lo ve. Eh, chuti ringawt chu chi lo, kan pui min hau leh mai ang. Ka va buai thlak e aw. Ani chu kan kan ur ve chak tak u. A han en sak chin teh a. Ka mai thei a ni. Yak e. Um, ha. Tir a tha thei mai angem? Eh aw, ti hian chuan a zia deuh tawh alawm. Ti hian chuan pawng awm deuh tawh e. Aw, ani ka hmanhmawh deuh a, ka kal leh nghal mai ang. A va buai thlak e aw. Aw hello. Hello. Ah, wrong number. A buai thlak hle vai tawng hi nge rawn tawng thei sia. Ka la be ve chin. Aw. An be chin teh. Kan thiam ve mang bawk si lo a. Hello. Kawn sa saman. Mumi cha mi. Eh, ni to. Mahni khan kan chah ve chu nia. Tawng kan thiam bawk si lo a. Tayar kha maw? Aw, tayar kha. Aw. Ah, हम लोग बुकिंग थी ठीक है अभी हम लोग टाइम ही नहीं है अगले हफ्ते में अच्छा सामान जब भेज दो हाँ ठीक है का कार लिया फिर थोड़ी मोटी फर्क दिया A ti mi lo ka ti ngawt mai pawh a, lehkha thiam hrim hrim chuan sumdawnna pawh tangkaina a lo nei thui hle mai ka ti. Lut rawh. Nge ta? Engzah nge duh a? Zahnih chu ka kang a. Zahnih chu ka rem chang rawk mai hei. Awle awle awle. Hei nang kha kha zir that rawh aw, i zir that loh chu khatiang khan mi inah pawh lo lo sawi lovin pawisa i dil lut mai ang. Bawiha va pawisa tal mah ngai duh suh, tha deuhin in zir anga midang pawisa ding a lo let tak thei dawn lo. Lo lut rawh! E, ruak te awm maw? Ka thiam nge ni ta? Hei hi min lo en sak lawk teh a, vawiinah KVIM pu ber ka hmuhna heti hian min ziah sak a, mahse ka hrethiam si lo a, midang ka zawh leh phawt loh chuan ka tia ka rawn hawn leh phawt a. Ka rawn en chu aw eng dang a ni lo hi hei i thil dil chu an rem tih sak che a, chuan a dil ang hian stock leh sa en in kan lo pe ang chu an tihna a ni hi. Aw chuvang a nih chu. In hnuaiah tikhan aw a ti ringawt a, mualpho ka hlo avangin ka rawn hawn leh phawt a, hawi hnih khat lek lo thiam ve la chu vawi khan tih zawh vek hman tur ni rengin a zirna kan lan thiah hma lutuk kha chu kan buai phah deuh reng tawh mai dawn a nih hi a. A sang zawk thawk tur te, hlawk zawka sumdawnna kalpui tur te, Pathian thu hre tur te, changkanna thil thar hmang thiam ve zel tur te, zirtirna tha pe tur te hian zirna uar hmasak phawt a lo va pawimawh ta em? Zirtirna chu vuan tlat la, chhuah suh, vawng tlat rawh, i nunna a ni si a, thufing te, Bungli, chang 13.